Kan lung a dam thei maw? Kha a china kan han sawi tak deuh ang khan thenkhatin baptisma te hi kan han theh a, thenkhatin kan han thlawr lawp lawp bawk a, thenkhat an inhnim phum bawk a tih dan hrang hrang a awm a, kei engteh chiah mah ka lo ngai lem hlei lo. Amaherawhchu zanin a kan sawi ho na khan ngai pawimawh ta riau mai a, nge midang ngai pawimawh ve dang kan awm em? Kha tilai khan ngaihdan nei kan awm em? Kan Kaihruaitu pa in hun an hawn tak ah chuanin baptisma lam te hi rawn khak deuh trak trak mai a, ka thin an khei deuh zak chu le, an zawt ve dat mai tiang in sawi hnem tawh a, mahse in sawi kha a dik vek bik lo ve thei tlat a ni. Baptisma chungchang han sawi teh chiam a pawh kha khalaiah khanin eh Cross ah khanin a famkim riau a hriatna ka nei deuh a. Bible ah pawh kan hmu ve dat mai a, Cross a khen beh ve tho khan, misual khen beh khan, Isua i ram i thlen hunah mi hre reng ang che a tih khanin, Vawiinah ka hnenah Paradis ah i awm ve ang a ti a, a chiang tawk a ni lo mi kha kha chu a kai hmak tur a nia kha mi bakah kha chuan tih leh chiam kha eng nge a tulna kan ti deuh a, tin Baptisma Chan a ngai han tih laiah pawh kha eh ka rilru awm danah chuanin Isua khan Nikodema hnenah khan mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian loh chuan te pian tharna kha a sawi a ni. Hma daih khan a lo sawi ve tawh Nikodema bulah khan. Lal Isuan a sawi tawh hnuah khan Kraws lera an khen ve pa kha a chhan dam tlat a nia. Chuvang chuanin a sawi hnuah pawh khanin A sawi hnuah pawh khan amah rinmawia kha a pawimawh ber zawk ni khan a lang ve riau in ka hria a. Chuvang chuanin Kraws kha Kraws a Lal Isua thihna te, Lal leh Chhandamtu an hmapawmna te kha kei chuan a tawk a ka ngai mai a. Tin, baptisma chang zawng zawng te hi chhandam an nih vek kher dawn in ka ring lo va. Baptisma chang kher lo mi tha tam tak khawvelah an awm a. Baptisma chang vela hming hmer pawn sawi dawn ila khawvelah hian mi tha lutuk sawi tur an tam a nia. Keini Mizoram zim te ah hianin kilkhawr takah hianin kan ngaihdan hi kan lo sawr zim lutuk mai ni lo maw? Chuti lo sela chu chhandam tur hi kan tlem dawn lutuk a, khatiang em em a Pathian rilru zim kha chu a ni lo tura ka ngai a, a zau halh tura kei chu a ngai deuh a ni. Khalai kha ka zawhna point chu in hrethiam tho vang a, khalai khan zawt phawt teh ang a. Ani kha Pu Muansanga a ni a, Hei a sep lam chairman hi ni awm e. Nungcha chu maw tui ka tia Pathian thute pawh lo tui ve a kha a lo awm khawp mai a. Ani kha chuan baptisma chang zawng zawng te chhan lam an en vek dawn em ni? Chang lo. Hei in sawi anga chang lem lo. Mi tha tak tak an tam si a tih lai vel te kha an sawi lai chu nia eng itia han chhan tur nge niang le? Tawite in kan chhang a, baptisma chang zawng zawng hi chhandam an ni vek ang tih na ni lovin, Simula insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro tia a hmasa a step a awm a, a baptisma chang tur chuan a hmasa berin a sual a inhriang a, chu sual chu awmna tlak a ni lo tih hriain a sim daih ang a, a ngaihdam nan baptisma chang tur a ni. Chu chu step a indawt dan chu a ni ta. Mahse, sual ngaih simula insual ngaihdam nan Isua mi baptisma chang ro tih lai khan sim mang hle lo a lo chang hi an awm ve tho a ni. Original a awm chuan duplicate hi a awm ngei ngei a nia. Chuvang chuan tuna kan thusawi hi chuan ringa chang tih a nih lai khan ring mang lo chhungte avang, nupui avang, pasal avang, eng emaw avang a chang kan sawi tel lo tih ka hriat tur a nia. Chuvang chuanin E, tuna kan han sawi tak hi chu Korinthon khatna bung khat chang 70ah Paulan Kristan Baptist turin min tir lo, chanchin thahril turin min tir a tih hi a dik chiah mai a ni. Baptist turin, Baptisma chang zawng zawng hi chhandam vek tur chu ni se, mi hi engmah hrilh loin kan Baptist tawp tawp anga chhandam an ni mai ang. Mahse kha kha tiang tur a ni lo. Paulan a sawi dan chuan, Kristan Baptist turin min tir lo, chanchin thahril turin min tir zawk a tih hian baptisma a ngai lo tiin a ni lovin, baptisma chan kha chu a ngaithlatute mawhphurhna a nia. Rawngbawltu erawh chuan an chan theihna tur, an channa tur chhan tak chanchin tha hril kha mawhphurhna a ni. Chuvangin Paulan tawng a pawng ava Baptist tur ka ni lo a, chanchin tha an channa tur chan hi hril tur a tirh ka ni zawk e a tihna a nih chu. Chuvang chuan Tirhkohte thil tih pung hnih chang 38 ah pawh khan Simulin sual ngaihdam nan tih avangin sual ngaihdam nan, Sima sual ngaihdam nana chang lo te hi chu eng ang pawn lo inhnim se chhandam an ni ang tihna a ni lo. Chuvang chuan Ring hlei lova chang ve te kha lo mani. A ring a chang tih a nih lai khan i nge ka chan chhan tih pawh hrim ang lo. Chhungten an ti tih avanga liam ve mai mai hi kan tam a ni. Kha kha chu kan sawi tel lo a ngai tai la a fiah mai em aw. Nge a pu Muansanga kha a hmin thei em? A nua zawhna ania nge ka tlai khan ngaihdan te nei belh leh lo maw? A hmin chiah lo deuh khan sawi belh leh lawk ang e. Pakhat. Baptisma kha i theh te thlawr te hang pawh kha a ni ve vek tho mai tih a kha han insil te han inchiah pil tih te pawh kha a huap thei vek a. Chuvang chuan kan tih danah chu a enga pawh kha lo ni ta sela Lal Isua ringa kan ti a nih phawt chuanin a enga pawh kha Pathian chuanin a pawm mai dawn lo ami? A engemaw kher kher tih zuk tih lai kher amaw tura te kha a ni kher dawn emaw baptisma chu kan chang vek si a, kan chan dan te a inang lo mai mai a, tichuan ka lo ngai chuti takin Lal Isua pawh hian Pathian pawh hianin baptisma kan chan dan thu ah hi chuanin thu a zuk nei kher tura a zut enge ni tih dan bik deuh kher tura a zuk siamah khan kei chuan ka ngai lo deuh a, chulaiah chuanin an chan dan chu eng ang pawh lo ni se Pathian chuanin a pawm vek mai lo mi tih kha kan zawt leh duh ni. Tawitein kan chhang a, thianten sawi sela i Pathian thu hi a mak khawp mai. A a sawituina a rawn sawi chhuahna ngial ang ngan hian pawm a ngai tlat. Noah lawng tuk ro tih pawn a dung lam tawng za thum a tih lai khan za hnia lo tih tawi chin lo. E tawng sawm nga a san lam a ta san lam tawng sawm thum a tih pawn lo lo tih danglam chi a ni lo. Ang chi chi a tih zel a ngai. A chan chu Mathai zia bung nga chang 30 pasarih ah khan Lali chuan in thusawi chuan ni chu ni ni sela ni lo chu ni lo ni ngawt rawh se ve tho ve tho tih hi a duh lo a ni. A bak a chuang a liam chu sual laka chhuak a ni tia vangin i ve tho lo mawle, inang tlang tho lo mawle, tlukpui tho lo mawle tih ang kha a hlawm lutuk avangin helai chuan Paula pawhin Efesi bungli changah chuan rinna hmun khat, baptisma hmun khat, Lalpa pakhat a tih avangin kan rin Lalpa pawh pakhat a nia kan baptisma chan pawh a inang vek tur a ni. Ringtute hi ri baptisma hmun khat kan chang tur a ni. Kan rin dan pawh inang vek tur a ni tihna a nia. Chuvang chuan Bible-ah hian baptisma tih hi chu hnimphum chiah pil tih vek a ni a. Hnimphum chiah pil tih lova rawn sawi te hi chuan a ni ve tho tih tel lo chuan an sawi fiah zo lo. Ti kha kan sawi duh ni. Kan sawi belh ve awm a hlai khan a hmasain thupuan zia bung 22 kha kan chhiar anga kan Pathian thu a bu 66 in thil khawmah hian helai hian a fun famkimin ka hria a. Chang 18 ah hian he lehkhabu hrilh lawngna thu hria piang ka hriat tir e. Tu pawhin heng thu hi a belh chah chuan he lehkhabu hremna ziak hi Pathianin a chunga a belh chah ve ang. Tin, tu pawhin he hrilh lawkna lehkhabu thu mi thu a lak bo chuan he lehkhabu ziak nunna thing leh khaw thianghlima chan chu Pathian lak a la bo ve ang a ti tlat mai a. Lal Isua Krista hianin baptisma a tih hian a rilruah hian thil dang hi a leng lo hrim hrim. Kan Mizo tawnga baptisma tih hi kan dah ve tawp mai a, Greek tawnga baptizo tiin a dah a, chu chu baptism tih ten a dah a, chu chu baptisma tiin kan dah ve mai a. Chuvang chuan baptisma tih hian kan thinlungah hian hnim pil, chiah pil tih hi a lang nghal ngei ngei tur a ni. Khawi Bible College ah pawh zir sela hei hi chu a ni hrim hrimin ka ring. Tin ka chhuan em em mai pakhat chu hei tunlaiah chhuak thar tha tak mai a awm a. Chu chu Mizo Study Bible tih hi hei tunlaiah a thar hle mai a. Hei hi ka lo en ve a, chumi ka ennaah chuanin Heti hian a rawn inziak tlat mai a, khawnge kan chhiar nghe nghe teh ang. Helai thuah chuan inhnial buaina tur tham pawh kha awm pawhin ka hre lo va, a rawn tarlang famkim nghal mai chuan kan hria a. Chutah chuan baptisma chu ti hian a rawn sawi fiah tawp mai ni. Mawl thei ang berin hei hi kan mithiam Mizoramina kan tunah hian kan lehkhabu rawn a nia. Baptisma, Hemi Study Bible phek sangkhat zali sawma Baptisma sawi nana sap tawnga baptism tih hi Greek tawng thil tih sawina tawngkam atanga lak a ni a, a awmzia chu tuia hnim tih nan i ti tawp mai, a bak a awm lo hrim hrim. A bak lo phuah chawp a chu Isuan kha phuah chawp a kha hriatpui lo. Ama ir awm thu chhuak a duh dan a a vuak thlep vel mai mai ni. Theh hnim thlawr kham rui ning tih na ni kan han ti te hi chu. Kan pawt lawr fahrah pawn pui ang mai a ni. Pa berin a pawt a, nu mawng a lang en tia, nu in a pawt a, pa mawng a lang en tiang chauh a ni. Mahni duh lai lai kan inpawt tling mai mai a ni. Chumi pawh chu Greek tawngah chuan helaiah hianin an puar tih hlawm te, tin uain ruin awm suh u han tih te, an theh a tih te, tin bual fai tih te, far huh tih te, chulh tih te, sil fai tih che, sil sak tih te, khatiang zawng zawnga kha Greek tawng hian a dah hrang vek. Chuvang chuan baptisma kan han tih a, bap hemia baptisma Mizo kan han tih taka hi Truth on Water Baptism tih a ni a. Hetah pawhin chiang takin a rawn tarlang a, tin helaiah hian kan tarlan leh duh chu he baptisma hrim hrim hi kan rilruah hian thlawr leh thlawr leh theh kham rui tih tih nampang kha ngaihtuah suh. Lal Isuan kha lamah khan a rilru a dah lo. A tum tak zawka chu hnimpil a ni. Chu chu Greek English lexicon ah te khan baptisma chu Greek tawng atang lak niin tui thuk a hnimpil tih te a ni a. Tin, Classic Greek English Dictionary ah Greek tawng baptizo awmzia chu tui chhung hnimpil tihna a ni te an ti thlap thlap mai a. Tin, Greek English Dictionary ah chuan Greek tawng baptizo tih chu hnimpil hnimphum tihna a ni. Tin, Emphatic Dialog Contain Original Greek Text ah chuan Greek tawngah baptizo hman lai hnimpil tihna a ni. Scarf Herzog Religious Encyclopedia Vol. One, Phek 451 naah chuan Baptisma chu hnimphum a ni reng, baptisma chang turte chu hnimphuma chang tura tih an ni. Catholic Biblical Encyclopedia phek 61 na para hnihnaah hnimphuma an lo chan chu hmanlai mite hman ber a ni, baptisma ah chuan phum in ni. Chung chu a dah thlap thlap mai a ni. World Book Encyclopedia phek phek 70 na Kohhran hmasa te chuan tui chhungah inhnim phum ngei in an chang thin. Encyclopedia Dictionary of Bible phek 202 naah Baptisma hi inhnim phum ngei in an chang thin i ni tih hi a chiang thlawt a ni. Encyclopedia of Lutheran Church Vol. One phek 188 naah Martin Luthera chuan anmahni lo tih dan thin aiin hnim phum ngata baptisma chan hi a thlan awm zawk a ni a ti. Pulpit Commentary, Vol. 18 na phek 56 naah chuan Rome bungruk chang li angin a baptisma chu hnim phum a ni tiin a ziak thlap mai a ni. A ka sawi vek seng lovang a va tam teh lul em. Heng zawng zawng hi kan mi thianghlim kal hmasa te zawng zawngina an lo chantir tawh dan a nih avangin tun hnuah hian khang kha kan rawn ti chhuak leh mai mai zawk chauh niin a lang. Chuvang chuan baptisma hi kan rilru a rawn lan phat hian hnim pil chiah pil a ni tih hi kan rilruah hian kan pawm thlap hrim hrim a ngai tih hi a baptisma thu pil hrim hrimah chuan a zavai kan sawi vek seng lo vang. Chuvang chuan baptisma hrim hrim mai chu hnim pil chiah pil a dang hi chu Lalpan a pawm lo vang. Tin, thil reng reng hi chu Bible-in ni chu ni, ni lo chu ni lo a ni. Chuvang chuan a niah hian a ni ang takin a ziak ang hian awm mai la a tha. Keimahni ir awm, keimahni duhthlan ang ve a Pathian thu kan lo tih ve chuan kan fel hlauh dah ang e. Chuvang chuan Bible-ah hian zahthlak deuh tur a nih pawhin a zahthlak chu pawisa lo e luhchilh mai la, kha kha a him ber chuan ka hria.